Vawiin chu rei ek kan kal leh thut a kal kawng tlangin ka la pau muthilh avangin umm ka rawn record thei lo a kan kal chhan hi rei ek yma ina an thil buatsaih avanga ka ka pa an sawmna an thil tih avanga kal kan nia chu chu a programme hi dar khatah an ṭan dawn a khitah lungdawh tih ania chu chu kan han thleng chho phawt anga chuanin video te thei ang ang rawn cover kan tum anga kan hun kan kal chhan kan hun hman dan leh rei ek khawtlang mipui ina an thil tih that zia leh an thil tih hi a hlut zia vel chungchang te kan rawn sawi dawn a ni khimi hi kan ngaih pawimawh em avang hian hei kan kal ta chuk chuk a kalepa pawh a na a na a muhil lai kan. Hruai tawp a bawlh tum kha nia ka bual lovin ten ka hruai tawp a a inthlak tur te ka keng a hei a rawn harh chiah a hmun kan thleng a chu chu a bul tan nan kan rawn sawi phawt a ni e reiek chu kan thleng a hei a pu hi mawi sin aw duhsangi ka lep a. Khawi lamah nge kal tur khilai chhak lamah khian mi a pu vanga kal kan nia a pu khanin chhungkua atang khan pahnih a hruai thei a pahnih a hruai ah khan keini hi kan kal ta a ni. Lalluaia Sailo adventure puk tih awmna a nih hi eh park puk te kan tih park hnung a tah hian kan chho dawn a eh motor a lo kal dawn ni Sakawr kha a hmel tha i ti em? Ti maw? Sam a nei a, sam te khan tan dun sak vek a ni. Khitah kan han kal phawt ange. Umm. Aw bawihte haw lamah ka lep a vawi. Kawng hla reuh khawp mai kem khat dawn chu ni lo maw le chan ve vel ni kal ang kem khat tluk a hahthlak a ni kawngah hian boulder lian pui pui an lo phah a kan thleng chho dawn ta hei lai khi rei tlang lung dawh Mizoram khawvela rei ep khawi. Hming tha te chawimawina tih a ni. Hrelo. He lungdawh an telh ho chu hlaphuah thiam te ziak mi te chuanin zirna lama sang tak tak te leh reiek khawlal leh an thlah in lal inthlah chhawn dan te pawh a ni ang. Tih ang te chu nia zai mi te an awm nual hlawm a zirna lama sang tak tak hi an nei nual hlawm a Reiek khua hi an chhuan awm ang reng khawp mai a unau a I_A_S awm theihna khua te an nia tiang ang te chu an nia an fak awm a heng tiang ang an nei te hi kan lawmpui a kan ngaihlu a hei M_L_A hial te an nei tawh bawk a. Chuvang chuanin kan ngaih pawimawh em avanga kal kan nia, kan phu loh chawimawina ka pa ah te kan dawng a, kan lawm em em a, Reiek khawtlang mi hnenah te pawh lawmthu te pawh kan han sawi pah bawk a ni. Vawiin a rei e kan kal chhan ber chu ih Zoram pum huapa rei ek khaw mi hming tha puala chawimawina lungdawh an siam lawmna ah a ni a hetah hianin hei ka pa hi a lo tel ve a an rawn sawm ve a. Hei ama thlalak te an lo tar ve a kan lawm em em a kan zu kal ve a chuan hetlai hmun hi a hawng tu ah hian Pu K Vanlalvena Rajya Sabha M_P in a hawng a chuan tian hun te an hmang a hawnna programme te an hmang a chuanin ih a duh duh tan thusawi na hun te an siam a tih ang chuan vawiin chu hun kan zu hmang a ni a hlawk thlak khawp mai ih. Reiek khaw mi atanga hetiang zat chawimawi tur an nei te hi ih an fak awm ka tia reiek mi reiek mi leh khawtlang mi pawh an fak awm ka tia tihian hei hawnna programme an hmang a chuanin tah sawn hun serh te an han hmang ve a tiang chuan hun an hmang a. An in siam fel pakhatin a hriat a, a hmaia thutna pahnih ruak a lo awm a, thlalak ah te nalh lo vang a, han hlawh khalh hram ni sela. Hei kan MP zam tak Pu Kevan Lalvena'n min han hawn sak ta a, nakinah. Khua atang khan a hla vak lo tih ila aw, keia chhoh ve deuh fe chu a ngai a. Motor a tlan luh dawn chuanin motor chak ve deuh hlek te a ngai ang a chuanin umm reiek tlang han panna kawngah khan ding lamah pen a awm a signboard te pawh an lo tar a eh a tlawh thei em chu kan hre lo mahse tlawh chu an phal ka ring a tah te pawh chuanin a han fan ve theih te pawh ka ring. Kal remchangin a hmunah chuan han en ve dawn nia, ka pa thlalak te pawh a lo chuang ve vah mai ang. A lo chhuah chhan tak mi ropui mi hlawhtling rei a khawtlangin mi a ti zat in lo neih thei hi vawiin hian sawi. A hmun hrim hrim hi a thengthaw nuam a, ni a kang tha bawk sia, thingkung a tam bawk nen boruak a thiang nuam khawp mai. Tuten eng nge puitling hunah nih i duh an tih pawh a khatiang ang sawi thin te kha kan ni a, amaherawh chu mi tam takin kha kha kan ni pha lo va, rei ek khawpui tawng huat thla lah a awm ni lo se lah khaw ropui lutuk pawh a ni lo va, rei ek te chu kan thian angin khaw lian tak mihring pawh tun hma atanga tun thleng. Pu Chairman leh kan MP zahawm tak, kan IAS zahawm tak te leh Reitlang lungdawh rawn hmang tura sawm bik lo kal zawng zawng te in. Khuanun duh ten a tuan rei tlangpui hi Chaiin chawi ila a sap hming mawi hi Zoram tlang chhing hei zawng zingah hian maw a mawi chuang e a tlang li liai hi. Bul zel ang che rei tlang pui lian I sak hming mawi lawi ang thang che I tlang chhip a lai tual len zawng te Chu nu iang in nem ten chawi ang che. Khua tin chuan a hawi vel ni te hian maw a lang chak thang chhim leh hmar te pawh lung ti leng tu hring hniang lai tual len la ka thlir ring lo romei zam vel nen. Program a zo a ahh thingpui kan han in zo a tah hian dar hnih a pel chho tawh a an ṭin tawh dawn a ni hei hi badminton player a ni a kum sawmnga chuang a ni tawh a ahh men singles ah hian Mizoram ah vawi sawm chuang. Champion tawh tih te a ni a hei hi lo ding lian a a ni lawk boral kha a ni a a phuah thiam leh zai thiam hei pawh hi Ngawlian Sailo. Hei hi Christmas hla lar tak. Insul lian hnu tih pawhtu kha Riah khaw chhuak a lo nih hi Sial khaw lian a insul liam hnu tih kha Mafri Rokhuma a dang hi tam khawp mai a hi AS. Zami nau kha zami nau kha kan ti lang leh lawng e hei hei zami nau kalepani kalepani duhsang hei hi ini aw ani ti rawh hei hi hei ani tu ni hi. YouTube ah so zalena dar pua i in ngai tawh em a lo meng er nalh ropui chaw duhsangin a ngen ve a duhsangi hi sakawr chungah khan a chuang chak a i chuang duh maw a pa nen a pa nen chuang zawk ula kei chu ka ngam lo. Ka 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 hlau deuh hlek a. Kum engzah nge ni ve tawh? Kum sawm a chu tawh. Ka kha kum sawm maw? A lian lo chi nge? A lian lo chi nge a nih ka ring chu tu chu aw. Oh, pistol. Kha ka pu min lo kir lawk mai. Ka bei te lo hriat tir Tah hian an chuang dawn a sakawr sakawr hi kum sawm chuang a ni tawh a nih chu. Ban dawn e. Tikhan voi tikhan tia kual kha eng zam an maw zam aw. Hian ka lawn chho khawp ang a. Kan pui thut ve ning. Khawiah nge chuan dawn a hnung a hma ami? A hma khan awm rawh ti khan. A hre awm em aw Vaite? A hre awm em Vaite? Wow! A thla lang ale. Pa lo la phawt teh. Awm dawn ka hriat ni. A nuam e. Ka nuam ka ti lo ve. Ui ka tla dawn in ka hria. I ke khan in dap dawn lo. E ti hian maw. Ai ka ual luk luk in ui kan rit awm se ka khawngaih. Sakawr a pati ṭek ṭek ṭek. Hian dah ke ke hi dah pat tur ni ang chu maw. I tlak loh dan tur kha ni mai. E a za awm chu maw. Mite hi vawn ve la. Keimah mi rawn vawn chung mai a nuam nge nuam lo. Mite hi maw. Um tikhan. Ka la ka check ka check ka check dum dum dum. Oh oh ui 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 ui. Oh oh ui ui ui. Oh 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 oh. Engtin ve a camera pangngai maw steel maw. Awle ka rawh kha a pa bulah khan ka rawh video ang che kan chhuk leh tawh dawn e. Ṭan a la duh khawp mai sakawr chunga chuan chuan chu ih keimah kha ka nghing luih luih in ka hria ka tlak kha ka hlau tuk a tihian aw a pan put lah khuan motor a dah a tunah khan kan lo nghak ang khawi khawi le. Hello girl. Khua chu mawi hle mai hei heta tang pawh hian chhum sawtah lo zing sur sur ni hi hetah hetlai hetlai hi aw leni te in kha ania maw khi khi tlaiah hring khi. Ni dangah kan zin leh hunah kan zin leh hunah kan kal dawn nia. Yes, kan kal dawn. Hei tiang lai tiang ho hi a ti nal anih hi he chu bakah hei tiang thil hring hi tiang hian a ti nalh khawp mai. Umm a saw tlai saw pu lal thar a te in ania ui nalh lutuk ti hian chhum zawng zawng e uii nalh lutuk nalh lutuk. Puia hian nuam a va han ti tak em le ui a kawr hak thuah zawng zawng nen kawr pathum a hak thuah nuam a ti lutuk. Zin awlsam a nih hi a muhil lai a zin thut. Tunlai hi ka pa nau te in ania va tlawh ve leh lawk a kan haw dawn chiah a ka la pa muhil leh a. Ka chhe ropui leh hnathawk lai. Eng nge i thawh a? Lepa kha a mu char char a reh kawngah khan motor a insawh bum bum pawh khan a harh lo a in kan lo thleng chiah a a u ruat ruat a inkhawm a tum a mawni e u ruat ruat pawh chhe lo zir zuar hle mai hei inkhawm a tum a nih hi kan han intifel ve phawt ange. Kan mu dawn a muanchhana hi a la sa lutuk a. Mahse kan mu phawt mai ang zah in tan chuan tihzawm kha ni se thim deuh a hei si tam reuh in ka hria aw aw ti te hne zau chiah a a u duh sang hi chu mu tawh a video te kha hmuh nawm lo tih kan beisei e mutui leh phawt ule.